Ole, chi bai le vek ole. Tunge ini bung ni na kan lo lang le ta. He thon thu ngai nom tak mai min zia sak tu hi em lu sei palian ani a ani chunga hian thin lung takin lom thu kan soimol molani. Ka ngai tu ana ata chu ka har chuak lei theilo ani ber mai. Thil chi sang sang ka ngai tu a. Chuta kan khua a pusang khuma ka ngai tu chuak te lol maya. Kan kho pasal tha pusang khuma hi pahuai sen tak ani ti ila kan soi sual om love. Thil mak tak tak atong treu maya. Athu soi ngai chang hian kan tlei rol chua atangin an ina hian kan leng deuh chot thin ani. Afanu ero a mel thate chiam lo na a. Apa thu soi kan ngai thak chak awang hian kan leng mai thin ani. Ama kan rima hian alo ngai thina alo in rol ve zut thin. Chu nula ero kanin zia chu ka soi tel lowang. Pusang khuma thil soi ka riat reng danin mithi to nu te tharau lam reng hian mihring te bula an in la reng hian khovela an omlaya an thil ti zo man lo te an thuruk puan chua zo si lo te mitana tangkai te soi an du ani ati kha ka renga chu tiang chu ka chunga thleng tamaya mani chu le ti in ka in ngai tu aneu newa chu ti lai tak chuan ka ngai tu ana riani om takin ka mei chephur rim kha aron nam le huama anam le huam ti ila nam chem ti hian afia zok ma ome ma se chuti te repa ke min han ti boi chu mak kati a karil ru te po ati ha lek zok ani ril runa hian rei tak ko om to a July ni somthum pakhat thil thleng awanga karil runat wanga hetia om chho hi kani a nat na hlir hian min bom ani maya a soipo ka soifia thiam love soifia don po ni ila mi hian an hre thiam don chuang hian karing tlat lovani tukvera ka hoi veng lai chuan genetinau somte chuan minron aw langa aw hruai cho ei to ang aron ti langa ole ti ringot chuan ka changa anni sikul kal tur anni a cho ei ma andu ani an sikul kal na hi a han chak ve phian si a achang chuan ka han thla hial thin ani angai na relo zeta ka om reng lai chuan pindana chuan ka han lut zui le rama e khai ka khum te chu angai ang thlapin alo in hung rem le thlap to a eng ti ziang e moni tangai le ni chin lok khan ka choi son ve trung si a angai na ka hreto lo tak setani ka tu khum thak lo pui chu ka hiat ringot maya awamak ve ka tiril runeu newa khum khu na chu kan keu de ka leivung po chu alo om le to chong reng lova ka mit vai aniang a ka ti a kamit chu kan tuai le thina ma se apangai ang chia khan alo om le si a he thil hian ka chunga enge matak ti tum anei ani angai na ka hreto lova angai na ria po ni ila han pui dan tur po ka hrelem chuang lo pusang khuma soi thin ang khan eng emo pui theina ka lo nei ani po in ka pui theina om la aron soi bok si lo angai na ka hrelo ani zan hun man le po a in thlarun om rum don alom le chuna hian in ngai tu hoi viu ma ila ma ni chau kan ni loi si klema thoven na ve deuh ka nei chu ram huai kan ti te tharang kan ti te hian mi an re hlum kala thengai lova an lubunga mi an nor nok om la kala thengai heklo ani he thil zet hi chu eng tianga ma chon tur nge ka hrelo tak zeta in chunglam chuan minron ko non le awang chuan muang chang to lovin in chu ka chhuwa sana kongka chu ka hol kal le thlapa tala em chuan ka kal lem lova ka in chung lo fel te diak te kha makkati to te reng nen tuna ka khum hnuaya leivung ka ke niak leng chia ka en zo vek to nu a ka chhuwa san to ka en le a alo bo le dai le khuma ka thil chap nok te blanket le rizai alo in thlep fel tiam mai te chu amakkati tel tela angai na ka hrehlol lawani in chunga chuan kaluta a geneti chuan cho ei alo siam zo vek to a an lo thu deuh thap to nge ani keipo chu kut ka sil zui ve ngal maya ama atang to a ka ti than ani ve a an ina hian cho eya min som fawa ma se tul bik thila lo chuan ka e bik chuang lem lo hemini po hian apa in ka bike a mu rual khan min lo bol kep thlap ani a
Janet nu ero hi chu dora a oma wangin cho hi sikul kalpa hian Janet hian ape mai thina chu an nitin khosak dan le an kum tluan khosak dan ani ve hrim bokani naupang ho chu an han tong trai te a chumi zo chuan cho kan eita a Janet chuan min mel ngun ngei mai keipo chuan soitur ka hrelawa min lo mel le veng mai thina a topa chuan iwa cher ve min ti chuak phong ringot maya cherwa kami kan ti ringota a nu chuan min ron en le vunga I thu vekalom ho thlato reng su ani le ngatinge I phone thei reng lova karon phone ve la hian na in alo la a aleng chuak ati lo le huana akal ati mai zela karon phone che ti I hriat chuan min ron phone let ve mai tur che alom te chu alati ta deuh dewa chan mai ngai na po ka hrelo ka ne kwal vel ani deuh ber mai soitur vak po ka hreto lo in nei tu pa chuan chanchin min lo zot ve sek boka ka chan dan mu mal po ka hrelo cho chu ka ei kham thuaya ka ei po chu atui te chiam lawani tui de na a kut ka sil zo chu an sitting room a chuan ka lo wa thu pheya ku wa te ka han eya zial te ka han zu a ka lo in ngai tu le veng aniang an lo phei lai po chu ka hrele ta reng lova naupang ho chuan au hruai min thla kha to boxi an ron ti a kei chuan ngai to chiang lem lo chuan ole ka ti ve mai peka e ma se somte khuta ka cha bi khai na thina khan ka bike cha bi a om ta ya chu zuklak phot angai don ani ka zukla don nge ka ti chuan rang takin atlan chuak nga la reilo te a min ron aw le talang lang mai au hruai I in hi a in kal dayalom a ron ti a amak ka ti ngei mai in chunga khan cha bi a om dai le nga la tin ka hol kal ringot kha ani a dala in ka kal lo ti ka hre chiang em si ka kal lo kha ti in ka zuk awa tuk vera chuan ka zuk da ka a in kalalom ati tlat boxi awa boi thak e ti pa in ka in dap thin cha bi chu ka lo ak reng boxi lo cha bi spare kha a om ti ro heta ka ti a makti mel tak chuan Janetile apa chuan min lo ena keipo chuan makkati ve tho soifia ero a har saviawang he thil hi chu ka cha bi spare an kol chu ka the thlataringota ka lo nem kalpal aniang ka tiringot boka ma se nem kal thei lo chi a om boka nem kal thei chi kha ani thlat lo ani han nem kal don po ni ila kan nem kal lawang tuna ka ta la man chu tiang chu ani thlat ani ka thak nu chuan aron hong ve maya cha bi po chu aron keng chho ve mai boka ka kal to lo mai ka khai ringot ania ati a ole ti in ka lo chang ve maya an unawin bike chuan an sikul thleng chu ka handa a ka ngai tu na chu ka bike khala te konga ka mi hmuah te chuan a om lo kher mai chutia ka tlan lai chuan ma feli ni om tak chu kong sira chuan ka hmu voi ringota ma se du na a din thei ani lo awangin ka ding talem chuang lova sikul theng ka handa chuan ka chuk thavele tamai boka in chunga po chuan lut koile talem lo chuan in hnuaya keima ina chuan ka chuk tang tanga la ka thin arimin ka rilru ana to tak zeta ka da ni mi alo khum hnuaya leivung om tele ka kal ni mi alo ka in lo in kal ringot te ka in chung fel fai ta duak mai te achin hi ka hrelo tak zetani mihring hi kan thi nu a engtin nge kan omang ti ka hriat lo tluk zetin chu thil lo thlen dan chu ka hrelo le zuala chung ka hriat lo na te hlei chuan min ti thin rima ka rilru atina ani tui pipe dan tur ka ngai tu a in chunga hian barrel pakhat zok barrel ti a syntax te chi hi ani berang chu chumi ruaka chuan engtin nge ka paipang ti ngai tu a tuizem lian ami chu ka han boi pui ta a in chungte pipe ho chop chung chuan ka pipe ta a ka pipe hlan chuan in chung fel lo lai ni a ka hriat chu ka ti fel zunga tuk verte ka honga reitak lo alum to lo rim te po alo nei ve ti tuaya chung te po chu a thei angin kan boi pui ve lopa class kal chu ka hupur ngang mai ka thei ang to ka in ti fel nu chuan
in bual turin ka in pe fel viau to a ka in bual ma chuan tuk verte chu ka han en le thuak thuaka ka honga ka kam trafeka engkim mai chu ka thil tonte awang hian chik taka bi chu atul tak zet ni in ka hria ani ka in bual ta a ke hi bathroom singer ti taka ka zairat rata ka sap la hriat hriat te ka han sakwal vela tin classic a hnai to awangin tuila chu avot re uphian le ngala ka har sung sung mai chutia ka in leilai chuan sualten faina lui chu ti kha karil ru a om te miala kan satawak ani kha pona tanga min lo ngai thatu chu om se min nui na save hle ta ve ang ka in bol zo chuan ke cortes per ka keng lut lo ti ka hrele nu no a ka in ru hul zo chu room lama chuan ka lut ta a khuma chuan alo om le reng to mai amak thei ngei mai ma se ti ngai na ka hriat vak to lo awang chuan ngoi reng chuan ka in hamop mopa ka in siama ala ma viau mai ma se in chu chua san ka chak riau to ani ka thla angam lutuk to lo ani berin ka hria hetia keima in lua ka om hian karil ru tak chuan hre om ati a chep ka in ti tran ta hle mai ani ama ero chu chel taka ka tor angai ani engthil po ka chunga lo thleng se keima in lua ani a atop chu ka thleng turani atop ka sirat turani ti hi karil ru a om ve hrim hrim ani ka in siam zo nu chuan uluk fe in tuk ver zong zong chu ka kala kong ka kal na te po chu ka en non le thlapa thil fel lo pakhat ma ka mulova ka chua sana class kal tur chuan ka kal ta ngala ala ma viau mai ka han thlen chho po chuan country na chuan thingpuite kan in muang le ri a chutia ka in mek lai chuan puya aron lang ta hlol mai ka nunglam atang chuan minron nek ngal deuh nok noka hey cheka iwazin ri em ve nupuite hi ilo zuk nei ani lo mo min lati ta deuh dewa arul tok lek chuan kan in changa thingpui chu alam chhun zom ve ngal zata chumi zo nu chuan exam form min lo lak chhuak kep te po chu min pe a country na chuan zia chan nen kan han fill up ve ta nok noka thelu tur chuan kan chho dun ta a office lam kan pana zun in lama chuan min pen sana kei office lama chuan ka lut thunga chutia ka lut chia chu ka ma a lerin feli a form submit ve tur tho chu alo la ding zuya azia lo thei ngei mai ma se pe hel na le han hel na tur a om to miau heklo ani ni kan ni to mai niang chu ti chung chuan anunga chuan ka han ding ve ta chot maya ani chuan min laron bel let lova anu dewa chuan karim hria ni om takin aron hoilet ta a kamita tak chuan min ron mel veng venga kan in munai boka kan form submit na tur chuan a hre thia mangti a lau om khop mai aron in herrem tangeya iwa cher ve a aron ti sapa min bia em po ani lovin ka hria ma se form chu a submita poisa te a pek fel nu chuan min chua san ta thuaya ke po chuan kan ti ve deuh zung zunga in vat lai ve form kan thelu na pa chuan min ti ringota heti hian ka chang ve ta ka jin char chara hei ka lo ho ve chi ani ti zong chuan ka changa min mel chung chuan a malama ti thluk a om lo sin male ala ti rama ti vak ngai na ka hrelo poisa chu ka pe ve ta a anoi alo la nei lo zui nakina anoi nei huna kha kha chu min ron pele mai ro chuan voina min ron pek angai don ania ala ti zuya ole karon pele vat don chenia ka ti a ti chuan ka chua san le ta a pona chuan ka chua ka office bathlar atang chuan kongpuya mi chitla chu ka thlir ve deuh ren rona ma se period kala nei chi alo awang chuan country lama bok chuan ka chuk thlale ta a ka poisa ti noina tur chu ka han zong kwal vela poisa chu ti noina tur ka mutal lawa ka chhole chuan poisa chu ka va pe a min mel ren ron nu chuan lom vak lo hian ka lome ka ti a ka chuak le ta a library lam ka ril ru a chuan a om deuh tlata ram huai le tharang chan chin te han zon deuh ka ril ru ka ni ka chuak chhole te pa ka kal chu engma ngai to na dang nei lo chuan ka chhoding nal nala puya po kha ka ngai to le to chuang lo library ka lut chu
rang deuh omna chi ni a ka hriat chu ka pan nge ya ka hnunga chuan thil phezok omin ka hria a ma se ka ngai sak to lem lo chuna hi chuan ka thla hi amuang ve tlat thung ani meisei ang takin engma chu ka mulem lova toya tharang ti zong ka mu a abak English hola chu ka chiar pe chi an ni hau si lo aziak chu asin em mai le nga la toya tharang po chu ka bi thale pe chuang lem lova achunga chuan lon chovin ka in ngai tu tamai maya ti vak ngai na ka hrebik lo ani zan ani mol chu ka hu phur le to ani keima chau chuan ka thu a chanchin bului te ka bi mai maya chutia ka thut lai chuan enginemo min mol ni ka hnung lampang te chu kan en kuala rimdang ka hrele to tlat ani chutia kan hoi kual lai tak chuan engma ka mulova malam ka han hoi le ka han in her rem chia chu ka ma a tak mai hian zana ka mei che phur tak mai kha alo thule ta tlat maya ka phudeu zoka ka thil chiar lai chu dokana chuan ka thlau trepa ama la chuan chiang in min ron en le ta nga la ka mul thi chu ading le sung to ani he thil zet hi eng tianga ma chon tur nge ka hrelo tak zet ani eng tak ron soidon chu ni mo sana chek kau te chu an chol hialin ka hria a ma se ka ngai bel mai jok po ani ma na ka ma a thu chu amel po kamel reilo kher mai lau na hian min man tlata tuna chuan zana mai po ani to lo chhun lama po aron in lar ta sek mai chutia mule mal nei lo zeta ka om lai chuan in hnuai atanga ron tong thom chu ka hreta a ka valom te lul em lo chho vat ro ti a aw lom mai chu ka chak hial ani thom aron nai zela ka en reingam lo ka ma a ron lang po kha ka mit sir chuan ka mel le rama ka ri le alo om le to hau lo mai chuti lai chuan ron pen chho te po kha an ron thleng chho ve ta a min ron mu phut chu min en du kher mai mei chia pahni an lo ni a pakhat jok chuan uluk deuh hian min ron mela phung mu iwa ang ve nge inga lo jok te kan lo ka lem ni aron ti a ka thil ton ang te ka mu ang te mu ve se zong ke ai hian an meng buai na sa jok nge yang ka lo mel na sa che u ani hi ti chuan ka chang ve rama an ron thu a not te an phora an copy miala tuilo zet chuan chanchin bului chu ka mel le a ka chiar em po ani lo phek ma saber chu ka lo la en mi alova ka en thleng ta ka rei le ka lo bei sei lo lutuk thil ka mutatlat mai thalak engma phei chu an tar lang lem lo na a ma se chu thil chuan kalung ati phudat dat thei si hetiang hian alo in zia ka ruang char nula lel ro sangi ruang char ani a doctor te postmortem a alan dan chuan pong swal nu a tha ani ruang char ni le thla te alo om thlapa abo tan ni le thla chu July ni somthum ani thunga aruang an charna mun tak chu ani makkati chuni ka phur tan na mun kha ani tlat mai ke hian tharau ka phur chiang ani ka ding chuaka ka ma a thu te po chu beto lem lovin ding takin ka chuak daya karil ru chuan tlemin ma ka son thetani ati chuaka ka ne na thla aron in lar sek na chan chu ka hrethiam ta deuh rei roi mai ama pong suala thattu te laman chua lo te chu min ron hril atum ni nge in ka ring het tabur mai ani keipo chuan pui chu ka du ta riau maya ma se ka muchak to meu lo ani soithiam le theilo boruak eng emo hian min zem tlat zela stepa ka chuk lai chuan sana kan bi thua ka class ka nei ti ka hre chuak ve chi a ka lo pel thathui to hle alo ni ka chhole ta nak naka lecturer chu alo lut fel deuh chi alo ni a lu chu ka handil ve ta a ka kal lo rei wange ni min ron mel veng phota chumi nu a chuan min lu tir ve ta a tlarma sabera chuan ka in thiat ve ta wang maya ka lai hui hian ka in hria kan lecturer la chu thun phel ang zar le abu ang mai hian atong para enge asoya enge kan zirti po ka hre chiang reng lo pon lam corridor top lam chu ka thut na tang chuan alang chiang ngang maya ma se ka hok dak du bik to lo hoina lam apianga thil phe zoi mai hi
ka muzia mayani lecturer lam chu ka hoi ta dai thunga reivak lo nuwa chuan min thlir reng tu om thlata riat na hi ka neya phur lo zet chuan corridor lam chu ka mel ta rama ma se khanula kha ani to thlat lo ka thian pa puya alo ni a makti mel zet hian min lo en reng ni ber hian ka ria a anunga chuan ka thinlung tina em tu chu alo lading zuya reipo ka thlir zui du talawa chu period ta chuan enge kan inzir tir te reng ka hremi alo ani a topa chuan lecturer po chu a chuak ve ta nge a midang chu an zi huai maya an chuak ta hloma bengcheng le zi huai te chuan ka tho an tipik thar riau le ngala ka suang tu na chu ka zel din vak ringota ka in lama let le a ho le chu ka hre thar ta riau mayani a nu dewa chuan ka chuak ve le ta a class danga ka va thu le ta ringot maya eng thil nge kan zir po chu ka hre le ta lem chuang lova ka suang tu na thil ni thei lo te ka rem khom ni leng hi ni mai hian ka in shedeu ber mai ka thin lunga thil pakhat riat chu azok ka neya mithi to te hian an dam laia an thil ti zo lo te le an chunga thil thleng te an vei em si te hi hril na tur an zong thina mumang lama te in lar na tur an zong thin ti hi ka hre chuaka enula hian kabula in puan atumani chiang mai a chanchin chu hriat chian ka chak tak zetani chuti rual chuan mu le chu ka phur mi alo thung si ani eng tin emoni chuan ni chu ka mangliam don tareng maya tlailam alo ni ta ka va ho hre ngai em man mo lo zet chuan kan trin lam chu ka pan thla a kota chuan puya alo ding reng maya makti mel zet chuan min ron mela engma phei chu a soi ta lem chuang lova kan trin a chuan kan in zui lut zuya coffee chu kan han lama min mel khai pa chuan nichina karon mel vak che khan I hnunga khan mei che pakhat ti sa chen ha hi alo ding renga nangla chuan hre om po in I om si lova ati tamaya soizom le in midang la khan mu ang po in an om chuang bok si lova amak ka ti ngei mai alati zuya ngai awa thalo zol tak em engkim hi hril ila a o yang em le karil ru a in sual na samai ma se ka mela chuan lan chhuwa tir ka tum hau lo thunga zan in chu ron riak ta che ka ti ta dai thunga puya chuan ngoite kanu le pa te an om lova kha kan ina om thin thai kha I ria anga lung le mi kha apa borala lo mole kanu le pa te po an phei vekani ka hovin kan oma ka ria bo san chuan an hlawang ati a ke chuan awa zia lo ve kan ti chuai raya kan ngoi dun ta ri a zan lam hun mol hi ani ka hupur em chuni zan in tlai chu choron ei jok mai ta che aron ti let ve ta thunga a ngoite ka in lu ka om bo san rei to lutuka zan in tlai chu kan in bol ve hrim ange ka ti a ani ve thau mai ti in min lo chang ve le mai boka coffee kan in zawa a thau na la aman chu min pe khal ta dai mai owang miang ati a kan in zui chuak ta nak naka baika chuan kan in phura kan ti pa a ma se englam nge kan soi ti po ka hre hau lo in thlen chu ka hupur ta em mai ani arukin ka pe helvel charani puya chu ka wathla masa a pholo zet chuan ka in lam chu ka panta a in chunga chuan reilo te ka peng zoka somte te u naw chu sikul an lo bang to a lekha an lo zir mek thunga somte chuan au ruai nichin khan in kota khan mei che pakhat ka mu a ma se ka en lo lai takin alo bo dai mai makti mel zet chuan aron ti a chu thil chu soizui tur ka van hrelo tak em ma se naw pang ti thlabar chu ka du si lo fiam thu chuan ninja in vombo thei chi aniang ka ti sak ta ringota ani la chuan muchiang a in tingang mai si thi sak po kangam alati ta deu dewa in thlen chu ka chak lo tel thung si ka lulul na aron chuaka mai chuan ti pa in ka in lampan chuan ka chukta a kongka ka han honga ka lu chia chule khanu la rim bok kha anam le ta ka in chung chu uluk fe chuan ka thlir kuala tuk verte kan envel thuaka
thil dang lam em ka mulova ka thohok mai ka in thlaka eirong bol tur chuan chauka lam chu ka panta a eirong bol ol samdan hi ka hria ania chu chum rual hian dal hi ka chuang ngal thiam tlatani ti chuan ka in chuang rive ta sara sara ding chung chuan chuat chu ka not pa a ka boi ve phian mai zan lam ka ngai tu chuan bati ka nei lo ti ka hre chuaka bati lei tur chuan ka chuak zui ngal wata dor ka thlen chuan angak tu nu chuan ka zuna chuak lutuk lo thulok te ti le tho chu a rual ngala man mo ve to te reng nen a thut lo thei si lo ril rubet lo zet chuan ka thuta a ku wa te chu ka lo thel saka karin ai takin arei phian mai le ngala ka chachum ka kalsan si karil ru aman mo tak zet to ani a to pa chuan aron thleng ve ta rama chan lo thei lovin min lo be chiam zuya ka chang mu malman ta lutuk lo reng ani man mo fe chuan ka in lampan chuan ka tlan thla lok maya in ka thleng kan lut chu ka gas on chu alo in off thlap nia englai ma in thil mak hian min kian san don lo ani hi engkim mai chu a fel fai thlap mai si a ka chuat la chu no zo chi ang mai ani choi dona artui kan chau ani to mai room lama ka luta ka muzal ta mai maya ka hun tonte ka chut let nau ta ringota khanula ka phur ho ti to mayang a hlo om zong in min la in siam set khum lem chuang lova ma se eng emo chu min hriat tir atumani englai mai po hian min zuya min thlir reng ni te hian ka hria a le lama chuan ka khongai reuh le a tharau chu chol lova khovela alawa kwal reng mai chu ka laina tani chol ha dam to tur ani si a achunga thunei tu pon a phalsak ani ma na thi nu khovel hi zong mi hring dam lai te hriat fe phak rual ani si lova kami khwal ti to mayang chu nula chu lo ka du to tak zeta ma se alo lan dan thin hian thin phu atirang thei tlat loi si thate te a ti pui thei dan te hi om se ka ti a ma se ka du dan vek hian thil hi akal thei si lawani ka kongka chu ari thruai maya in chunga chuan keima chawin ka om lo ti ka hre chiang ta in omem ti taknial po in aron ti lo ka in per thau ta zak maya ka room kongka chu ka hongta ka reile ka be sei lo lutuk thil ka mule ta nula korsen ha ni lo deuh chu alo ding zan maya potifara nu puin josepha amel ang deuh khan min ron melin ka hria a chu nula chu ma felinge alo ni a mu tama mu ngun hi ka du to lo sin mole mi nu pui tur ani a politin hian thil eng emo hi aron khai zuya ngatinge imen phok vak ringota ti pa in ka ho chuan min ena be sei lo lutuka alolan be sei lo lutuka alolan thut awang ani ti ila ka be sei jok po hi ka mu hre lutuk tlat thau si ba deuh nuai chuan thuro engei du a ka lo ti ve thunga min en to lem lo chuan cho koran ei dona sin ati ringota thuta lem lo chuan bel ala a polithina athil lo ken sanga chu chhum tur chuan aliam zui nga la ka lo thlir ringota ale lam taka chuan kalom phian mai ma se chu kalom na chu ti lan lo ram ka tumani thil danga lom kan nilova keima chawa ka om lo awanga lom kan ni jok si a ngatinge chu chen izuk om reng min mel chuang lo chuan ati a chan dan tur ka vai ngei mai ma se ka in phamar kwal ta vel mai maya in tharung hau lo chuan cho me chu asiam zui zada i oma nom lo em ni min ti le a nuame ka tha ngatinge ka lo ti ban char thunga in khuwa hian izuk chena viau jok em ni te chu min lati ta deuh dewa arul tok chuan ka chang ve zela he nu labula hian in sum ka ngai ti ka hria a ma se ka ho em hau si lo thok le khata aron le hoi thuta in chung hi awan rim tui ve aron ti chuak phong maya room lama chuan alut thla a engma phei chu azuk mulo ani che kang chu aron chuak ve le ngal mai boka kabula chuan aron thu a angoi ta dai maya keila chu tukvera dakin thlir em po nei chuang lovin ka hoi vu thunga cho so chumbel anga yang em aron ti chuaka
ngay lo zinga mi tur nen ka lo chhum lok to a katiban le char maya cho karon ei tur hi ivalom mel fak lo ve aron ti le a chu tiang ani lo tun lai chu kalowin ngai tu le vung vung thina ma fel ka van tuai ni tero om zenei fe chuan katita ama chu kawamela noilam alo bi dai thunga min chang to don lo emo kati nu chuan kan chunga thil lo thleng hi kan du dan ani bik lo ti i hriat kha pasal po hi ka nei ka ring lo ka malam hun tur hi ka hrelo tak zetani ka du dan chuan ka nei lowang atite dai mai keila chuan soitur ka hreta hau lo han ngoi wang la chu thil dik ber ani boxi lova ma fel ni love keima wang chuan thul hau lo tur ring nun toi te hi mang thiam tan ani lim davin fanau mal tluan in la choi don ania dik tak chuan hei keini te chu zirlai mai chung te chom hlom mai chau kan la ni kum tin hian keini aya thiam jok an ron chuak chur mai si na nei sa pasalata na i nei tur hi kalom pui jok che asin katita dai maya ka soi zo rual chuan ama chu kawamela angai dan ani lo mel kher mai pasal nei mai tur lo koi lung len chu ka du zong ani hau si lo ani he nula hian min ngai vena lo in tong ma deuh ila chuan pasal nei atum hau lawang tun thleng hian ama po hian hre om ati ti ka hre renga aril ru ti thar zonga om pui hi ka du hau lo ani kan ngoi nu chuan somte an min ron awa au hruai phone an bedu che aron ti kanu ani to nge yang tun thlengin kala phone si lawa ka chanchin kala hril mia lo atin ni ma fele chu ka chhuwa santa kalo bai seilok le rin angei chuan kanu alo ni zo na sang te ka han chang ani deuh ber mai keipo hi ka thiam chia bik lo chanchin hi ka hril thapei lo em bok atin ni kanin biak zo nu chuan thumuang to lovin ka in lam chu ka pan thale ngala tunlai ang hian smartphone te la om hek lo le zanri ei ahun titi ta der maya keipo karil atram titi to boka in ka thlen chuan ma fele chuan chome alo chuang lum mek thunga kalu chuan phok fe hian min lo mela in hi ani deuh chur mai ati chang talem lo chuan cho chu kan ei dun mola min mel le veng thin ka haider lui ve tlat thunga sanga tui hang han hop hi chuan puar hi akim deuh riau hian ka hre thin enula hi ka mel rei du lo ani ka mel rei viau chuan mi pa ka ni ti hi ka hre non le si thin kan bo ruak chu wap lutuk ti ka hria han ti zan tum viau ma ila ka thei chuang si lo adikani ka soi to ang khan ma feli hi college azo huna pasal nei tur ani pasal tur hi police ani thunga ama hian adu vak lo na pasal tur hian anu le pa min ne boxi aboi ve le ani khuwa athim tana zan hun mol hi ani ka hupur ni riak tura som ngot la chu ka hre si tin achi lo hrim bokatin ni thil fel lo thleng thei ani tlatani han somi la chuan ove mai chuan ka ring dewa ma se lau nei anga han om chu ka hre ve do boxi chote kan ei kham chuan thleng te asil zawa meizial mindila kabula ron thut pa chuan azuve min ngai sak lo mai ati chuai raya adik reng mai ka om dan hi ka du dan ani bik chia lo han soi vak la chu adik don si lova ngai sak lo che hi ka du asin ka ti ve thunga le lam a hoi ta mak mai thlem lung oi chu ka mabak ani le ta mi ka thlem thiam lo te reng nen aman boi thak tak em kan han in thlem lung oi ta ka thlem dan chu ka soi du to bik chia lo han tha le chu ka mabak ani le ta hun bi khong tu te chek tlaka hun la chu ading du hau si lo akal zel si nen zan rei ka hupur na chuan min tham na tiala ma felipo chuan ho adu thu asoi ta to pa zong thla turin ka in siam ta nge kan chhuwa ma in tuk verte chu uluk fe in ka endik le thlapa kan in zui chuak ta eng emo chu kan soi du na kan omna in hlat lova kan thleng don ta reng mai khovela kan om chunga kan soi tamber
mangtha ti a kan in thla alo ngai ta reng mai mangtha ti in kan in thla felta a lelrin felipa hi police ani a thingtlang muna an oma an om ti ila mun sang sanga an pem kwal ti ila adik zok ma ome tuna hian ani te bula college kalin a omri ani ka in lama ho chu ka hre tran ta viau mai dora te chuan ka han peng le te a muang changin ka ho thlave ta a karil ru ka ti huai loya thla po mei chia le ngal ka ti ril ru ta vel mai maya in chu ka han thleng thata roi maya beisei ang he hu chuan thil thleng a om ran hau lova ka thota huai mai khuwa avo tran deuh awang chuan tukver lam hi ka hong thawak lo ani le khazir ka tuma not aloi ka lo nei reng lo mai chu ni in ka tei kwal taringota atopa mizo chu ka chiar taringota subject dang hi chu ka chiar thapei vak lawani abu hi acha hlom em ringot hian ka hria a ma se apoimo le vek hlom hian ka hrebok si a reilo te hnu a chuan mutchuak chuan minron zem tana mutur chuan ka in buat sai tanta a ring deuh hian mumang lama te hian lo om lo zongin in komila ka ti ta thunga kamuta a kamu hi le hlei thei ta mi alo mai ni chin khan kamut a chhuwa te reng nen vombo ang anita dai ri maya mut thei lo hian thil ngai tua veng hi a ol khop le ngal keipo chu ka in ngai tua ta venga fin fiana om lo thil ka zel din ta vak ringot mai ani chumi nu rei vak lawa chuan mut chuak chuan minron zem le ta chiai maya kamutui lai chu ka har hlol maya eng thilin nge mo min mol le ta ni angai na ka hrelo hle mai ka sana chu ka han ena zandar som pahnih le minute sari chia alo ni le ta a ka in beng ka nga in chunga chuan keima che in ka om lo ti ka hre chiang le ta hle mai engemaw hian min uap le chur atin ni chauka lam kha light off thlapin ka musi a alo in on le pap maya ka han off chu angai ngei dona in malbei puyatan ka lo te reng nen hian khoi thei ni ve si lo lai hi a boi thak lai ber chu ani ka thau silen ka kiawa ka thau ta a room kong ka hong chu enga ma ngai lo ni om tak hian ka khoi kwal vel du hau lova thil rim bok chu ka hrele ta nom hi chu anuam zan lawani ma se lau anga kalan chuan ka ti sual don ani ti ka hreve kar to a lau ang hian kalang mai to don bik lo thil phe zuai chu ka munge ya chu ti lai chuan ui abau le chiam to boka amak thin te zong ani amak ti mai lo chu ka soi thei mai to bik lo light chu ka off rual chuan ka bung bel chu arile ta rok mai ma se khum lam chu ka pan lui ve tangata ngoi reng chuan ka mule ta mak mai ani chu ti lai chuan mun phiat ri ka hrezui zat mai boka ka har chuaka chauka light chu alo in on le reng to mai awa han mak zai tak em han off chu ka tum boi pe to lo a in on le thoin ka ring tlat ani ka mu meng kar maya mutlui ka tum chu awa han har sa tak em chu ti rual chuan ngaya nei po a har don riau hian ka hrebok ani in ti huai angai ani ti ka hre chiang em a ma se a har viau mai loi si sana kan bi le a dar som pahnih le minute som ni alo ri le to a he thil min chen chil tu hian min ti thai chiam atum lem lo ti ka hre chiang to a ka hlo em na chu da that angai ti ka in hria a ma se a har satak zetani chuta ka in ti huai chopa ring leng long chuan mumang lama in kom zo kang a hlo om lo zongin chauka lam hoi chuan kan ti le a kamule mia maya kamu hil der ti tangot mayani chauka lam thom po chu are ta mak maya keima zok chu kamu hil lei thei lo thom chu are mak to a are dan em chu ngai lam te po a thalo let ling zo ka lom le jingdar thum nulama chuan kalo mu hil aniang chu kamu manga chuan ka khuma ka thut reng lai chuan nula pakhat ti sa chen ha ngei kha alo kala kalo hlau mi alo le ngala le khabu te hi aron kenga heti hian min lo bia a heta hian ka chanchin a in ziak veka lo chiar la zungbun hi min lo pek sak don nia ati a akal ta dai maya
achua pa chuan kongka chu ring em hian akhara ka phuzok maya ka har tange nge a khua alo var vek to a la thau chuak lo chuan kalamu a kamu mangte chu ka ngai tua zui vel mai maya nula lekha buda na chu ka va thlir pheita amak nge mai lekha bu chu alo om tak tak niamole makka tilu tuk chu ka in per thova do kana lekha bu diary chu ka ven chianga kan keu china ma se engma alo in ziak lo ka kewa eng thil ma in ziak ka mulo kata ani lo ti chu ka hre chiang tak zetani alaya tak chuan zungbun hi alo om renga rangka chak ni mai hian ka hria a kan bun chin vel chu ka lo bun tok chia mai ka phel le thei ta mai lo le nga la ka bun tari ani chu le khabu chu makka ti le ani eng thil ma a in ziak bok si lovani ka keulet ringot maya in phi fai tur chuan ka chhuwa san tari a room ka lu chuan diary chu ka en le a engma thil in ziak ka mulo ka mei zial vap chu ka le khabu chunga ka thlawa ti fai ka tum chu ka ti pherta chuta maktak main thil in ziak chu ka mu thei ta rei roi mai chuta le kha hal tur ka zong nga la le khawap tam tok chuan chu le khabu chu ka chul ta chara om zia anei ta ka phur ta tel mai ka ti ta zela phek ma saber atang chuan uluk fe chuan ka bi ta a heti hian alo in zia ka ming chu lel ro sangi ani a he le khazia hi ichiar thei ani chuan kalom le ang chuti rual chuan mabak ko tak ka siam don che awangin in ngai tu masale la ithin lung thutluk na chu ka za sakang chenga ka rau tha po in akal san to ang che ka tho hoka meizial chu ka han tan kai le te a abul ka tan to alom le hei chen min ti buai to a ka lul na chuan min zem ne boka kan hoiwang nu chuan le khabu chu ka bi le ta zoka unau pahni chau kan ni a unau mi pa kala neya mal som tuanga ani thung kapa hi PWD a SDO in athoka kanu ero chu in lama atul ti in a om thung kapian ve ma chuan zirtir tu ani thina ma se kapa hian fate en kol that atha zoke ati awangin aban tirta ani ome kapa ming hi lelnuna ni in kanu hi zatluangi ani thunga chung ko hlim thei tak kan ni thina zirna lama hian katluang viau maya polsom kani lai phei chuan topte na kalang ve hialani akum a in zia khlap boka kapa chuan phailama zirzom turin mintita a pune a kazuk zirzom ta ani phek khat na chu ka chiar zauta a ni zan lama ka cho chum sa ka eizo awang chuan cho chum tu chuan chaukalam ka pan le ta a ka chiar zau chak to in ka ngai tu na a om reng maya eng thil chi ange lel ro sangi chunga hian thengle chu thil chu ka hre chiang chak to tak setani hele khaziak tu in mabak ko tak ka siam don che ati te chu eng thil chi ange ni ang ti te chu ka in zot mola keipon ka hre chiang bik miau hek lo pindam lam chu ka pan ta a le khabu chu ka bi zui le ta a ole khati song kha bung ni na ni selangin bung dot le a kanin mule theu don nia in zawai chunga thinlung takin lom thu kan soimol mole